Clear tu te hin zawain si bai vekule tunchum video a chuanin kumsang kha zakwa pathum hnulama zirna in curriculum te engkim mai thak danglam tu Rockerfeller te anni thu hi kan let don ani kumsang kha zakwa le pathum khanin John D Rockerfeller a chuanin General Education Board adina chumi adin theina tur chuanin $1 million za somriat lai a sengani tunlai a hlutna hante chuanin $1 billion ruklai a henani official an chanchin an zia dana te chuanin midangte tana luang chuak sumle paipo tho chuak angte no pangchan puina konga tho hlok takte tin America rama zirna in zongzong ti changtlun ani dante zia lan ania amai ro chu General Education Board chuanin an internal documenta chuan hiti hian an ziak thunga kan swang to ana khovela chuanin resources te kan nei tlem to em a chuti lain mi puite chuanin an thiamna te an theina te an ron tar langin min ron chu puive om leklek khian lang chhaujan ta a heng mi te le an fa te hi philosophers emo zirna konga mason ture mo science lama changduang turin kan du lawa chu tyang kong po a zirpui kan tum lobok anjinga hianin lekha bujak to authors te midang tan hena zirtirna pethei khopa thiamna neite thu phwa thiam poets te thu le hla a miril tak tak te cher chhuwa kan tum lobok tin heng ho zinga hianin mithiam tak tak zai thiam te lemchan thiam te painters thil lemziak thiam te danshemi lawyer te doctor te thushil tu preacher te politician te statesman te heng ho zong zong hi cher chhuwa kan tum lawani achan chu hetiang ang hi kan zinga tam tham tak kan om to a chuwan chuan kan hmazona ti tur kan duan loki awlsam em maya chu hei hi ani no pangte chu annu le patena fel fai takle thattaka anlo ti chin dan te chu kan zirti ranga amai ro chu annu le ampaten thattaka anti angni lawin adik lodeu a perfect lodeu hleka ti dan kan zirti rang ti nan zia kani anthil zia kha uluk takin han ngai to ate engma je pan nei lawa ziakin anda thlapani America rama mi hosaton to tak tak te khanin midang le khathiam le thil she zok te thinkers te cher chwa andu lawa antana na thok tu tur workers te cher chwa andu zokani na thok tu tur thuoi tak tak te tin anje zia sha thiam ol tak tak te le thunun ol sam tak tak tur te chu andu ani chung ho te swan an mani chhor tu te le an kalphung an system te kha enge ani ti wazot lawa wa sha tum lo ang mi te kha andu ani kumsom ni aron liam meu chuanin an thil tum chu a hlotling ta a kumsang ka zakwa som ni aron her chua meu chuanin America rama school vantlang school emo public school te chuanin Rockerfeller ina curriculum madwan zirna ina zirtura adwan zongzong te chu an zir chau ta vek mai ani textbook ngai vek subject ngai vek thiamna engange an nei ti test te exam ngai vek philosophy inang putele no pangte chu factory a an product until thar chwa angmeya an enkol na hmuna chuanin an chantir ta ani kumsang kha zakwa hmalam kha chuanin America rama zirna in hi hetiang ang hian ni ngai lawa adang hlak thina mi te na an zir dan tur hetiang hian ni echumi chu zir tur ani e anti standardized curriculum te kha awm ngai lawa federal te na anon enthli thlaina angkha awm ngai lawa state chen khata phei chuanin attendance an kalkimem kalkim lowem ti an record angkha awm ngai lobok communities vantlang te chuanin school akal dan tur kha an enkol maya zirtir tu te chuanin no pang te chu an nu le ampa ten thiam se an ti angkha an zirtira classical education te trivium te quadrivium te logic te rhetoric te philosophy te khang ho kha an zirtirani khang thil sang sang kha thingtlang kho te reute room pakhat chau zirna ina an man po khanin atiang zirna sang sang philosophy te trivium te rhetoric te khang zong zong kha an zirtira thiamna tak tak khano pangte khanin an tu ani ti chuang khatianga an zirtir khanin no pangte chuanin thil kha an ngai to na chang khanin an ma ni du danang tak khan an han ngai to a zo na an ron siama debate te an nei thei china thil reng kha an mani khanin an chhut fel veka engtin nge lo om thei chu chu enge ani engwangin nge engtin nge khoye chingin nge ti kha no pang khanin an mani khanin ngai to an te hisab dan te kha an thiam ta chena ni
chuwan chuanin lekha thiam kha an tam em maya research shangshanga antarlan dam phei chuanin sangkha zaria chhobor vela America rama thiam na le literacy rate kha za a somkwa apelani voinia chuan technology changkang tak te kan ne funding stam tak te a om chung hianin chutiang zat kha awa phato lo zo kani chuan industrialization thil siam chhuana hun kha arunin her chhuak le ta a factory te khanin workers na thok tu tur te an mamu a tin na thok tura an du chu entrepreneurs an du lova independent thinkers chumi omja chu ma nia thil ngai to a thil chhut thin miang kha an du lo bok chumi aya chuanin na thok instruction te ti dan tur an zam ang zong te a zong a zom top thlen hun an tia thlenga na thok mu pa ho hun an tia ho le top ang kha an du ani ti chuan heng na thok te hianin zo na po an nei lo te kha an thok ve mop maya an mani chhor tu te thu nei tu te khanin eng thil nge an ti kha zo na an zot lawa fashiat po khan tum lawa khatiang mi te kha an factory a khanin na thokata nan du ani he industrial age ta khanin John D Rockerfeller chuanin hun cha a muhla umaya ti chuanin standard oil kha khovela economy liam bera khanin adin ta ni chu chuanin economy supply chain kha athunun vek bok John D Rockerfeller khanin oil kha shalani ringot lawa tui chhun chhuate athlit fim na te rail kong te asem chhuwa dan zong te kha athunun fai vek mai ni hetia thil zong athunun dan hi total vertical integration antia chutianga thil athunun dan zong chu mishing te a athunun thei dan tur zongin han ngai to tala zirna in thunun thei ani chuanin chuan thar lo om le zel tur te an ngai to na te an ri ru suk thlek te an thil ngai hlut zong te an ma ni ti phur tu te le khoveli eng angin nge akala eng system nge kan man ti an sha thiam dan zong kha I thunun thei do hon ti na ni chu che a chu voinia hianin alo thleng chhauta ni General Education Board khanin school zirna in shang khanin poisa kha anwa petop ani lova zirna in kalphung a system kha an du danangin an siam zo kani University shanga zirna ina department shang te chu an fan sa sumle pa hin an puya chu University lian le larpol te chu University of Columbia te Stanford te le Chicago te ani research shang te chu scientific teaching methods angin an let veka zirtir tu te training program an pek dan te chu an duang ta ni chu voini thleng hianin kan mang chawa tin no pangte chuanin eng textbook nge an zirang ti te thleng khanin an thunun vekani McGraw-Hill te Pearson te Houghton Mifflin te heng le khabu publish tu te ti chuak tu te Rockerfeller ina a chanpuina le alo back up na hnuaya khanin na satakin an ron changta ur mai ni ti chuan California changa main thleng khanin textbook in ang an hmanga lesson in ang an hmanga history te le science te kha no pangte na an zir thei dan turanga uluk taka an lo siam rem sa le an lo zia sa kha an mantir ta an zir tir ta ni state education laws te an siam thara tunlai legislation modern legislation te chu an foundation na an lawyer an ukil te chuanin an thak danglama an siam tha a chung chu state shanga khanin an watlang zara manturin an chhopchhuak ta ni chuta chuanin attendance lak nge tur syllabus an zirtir duang curriculums poimo tura an siam te zirtir du chuanin certificate nge tur ti te chung zong chu achunga changkhanin anun siam rem ta vek mai ani heng an thil ti zong hi mason na nia charity ani e ti in philanthropist ang khanin ron lantira tu ma khanin zo nan zot lawang oi ren khanin an zo mo pa tin a phena khanin engang economy nge an din me kha an siam mek ti po kha shiat tumin zo na zo dan om chuang law chu mai ba ka tu ma in zirna in curriculum te ti dan tur te attendance angai nge ni ti ron in thla kha tu ron ti nge enge ni ti kha zo tu manom lova tu nge anei tu nge phena om ti kha shiat tum po anom heklaw Fedugate sa umani hi Rockerfeller education plan na an chief architect ania private zirna in oma chung hawina an thil tum kha thuplem nei lo khanin chiang tak mai hianin ron ziak ta ni aziada na chuanin zirna in class shang te chu mi ho sale thil ti thei elite stena an zirna ang nilawa an zir theina turing class shang big am pek thu aziaka ti
Tichuan General Education Board chuanin mi van tlang te mi hnuai hnungzawk elites te aya mi hnuai hnungzawk te chu hlim taka siama an thil don le an thil zira khanin lom taka siam atumani. Hei conspiracy ani lova, hei documents omngei documented policy ani zo. Rockerfeller Foundation Annual Reports kum sangkhat zakwa som pathumachanga sangkhat zakwa som thum paruka khanin chiang takin anlo ziak vekani. John Dewey's Progressive Education Movement te kha anlo fund sa sum anlo pea. Tin behavioral psychology research te chu sumle painan lo champui boka. Tin Zirna in shanga no pangte chu ang grade chadda na anin elna le grade cha kha polan sonzel angkha am promote kha kha andu da na niya tin assembly line na no pangte chu factory ya until thar chho until siam chho angmaya anin tlar tir put ang te khan du da na niya kha kha am promote chumi hmang chuanin tunge thiam lo test in ang vekam pe tunge pass lo ti hmang khanin mi kha mi thiam lo ti in an thlang ta ani chu standardized metrics and dia chumi chu school zongzong a khan an man tir ta a an du dan takin an kal tir chhau ta zelani school kal lai ka han ngai to ta la dara ron ria dari chuanin period chan tur period atop schedule shang ne om khopa class kan lak chinte ngoi ranga zeti tu den thuan soila ya lo ngai thak tu te zo na kan nei emo kan ngai to na thil shang lo om te po zot theilawa ngoi tura min zeti na te che chang lawa nget taka chule hle tura zirtir kan ni dante zirtir do dana an thu soi kha ngai thlamop mo pa chu vong tura kan lo zirchin dante chung zong a chuanin tu ma khanin zo na kan zot le to ngai lawa khatiang tur khanin deadline chang to khanin kan thluak te kan ngai to na te kha siam rem condition alo ni to ni chemical phung hi tumlam pakhat min zo puina tura an thil ron ruwa man ania hei hianin mi in har sat na anei te zo na anei te kha a chin fel sak mi alo thung chumi aya chuan mi ten zo na kan zol ngam lawa chan chu mi zongzong in ampom pui le an du thil ani awang kha ding kha kam pressure na sa tak min pe tu man zo na zo po kan tum chuang lo chumai ba ka grade chat lo te rank asan le san lo chung changa khanin lang lo lama no pangte in kara khanin competition na sa takin alo siam boka so tiang environment su han ngai to ta la mi in angai to na zo na a zo te ama fin na manga thil angai to na te mang thei tura zirtir na pek na mun nge nia factory a mi in na awa thona turin le engma zo na zot lem lova a hun taka wa thlena ti tura min lo pek thok mo pa a hun taka hole tura min training na mun nia ishat zok le heta han la top mai lo he aya thil thim le ril zok ala oma kum sangkha zakwa kum tir lampanga khanin education system dang om le a chu public school sira tlan vezar ang hi nia mase public school ne kha anin ang lo a private classical academy antini he school hi anin latin te greek te philosophy te advanced mathematics ril le changkang jok te anzir tira tin John D. Rockerfeller na Zirna arondwan ma an zirchin rhetoric te thlang khanin chu private academy a chuan an zirtirani heng thil hi public school a khanin zirtir an nivelo thung ti chuan he private academy a chang hianin politicians te lawyers te doctor te sumdong mi te business owners te phang ho kha an lo chuak ta chewa chung ho chuanin society kha an enkola an thunun chhauta ni he school a hian tu te nge kal ni airin le mi ho sa takta ho fa te kha he school a hian an kalani Rockefeller te Carnegie te Vanderbilt le chung ho sa tak dang dam tak kha heng private academy a hian an kal thungani heng mi ho sa thil ti theile midang chunga leng society thunun tu te hian an fa te chu critical thinking mi in angai to na manga zo na shang anei a zo chwa thiam the na te ngai to na man thiam na tur an zete na hmuna te leadership shwai tu ni tura an training na te le ma sanga thiam na te classical knowledge an zete na hmuna khanin an fa te kha an kaltir ta a suti lain kha private academy a lut ve theilo midang zong kha chuanin an fa te chu Zirna in an lo duan sa chumi na na thok tura mishing te a chher na tur hmuna chuanin an tir lut ve ta thungani education system pahni a oma chu chuanin aron cher chwa te kha mishang hlak aron cher chwak ve bok
Rockerfeller na Zirna in aduan danang le apompui na hnuaia Zirna kha chuanin enge an thil zir ti ringot kha athla ka ni lawa mi in Zirna hi enge ani ti asia thiam dan zong te kha athak danglam vekani kumsang kha zakwa malam kha chuanin Zirna hi mani le mani in ti harna te fin na le sia thiam na te nun kong moi tak le chataka cher chhuwa na angin an ngai china reform aron omsi a Zirna in kha education system kha siam thar aron ni chia khanin education Zirna mun kha na thok tura mishing te training na hmuna alo changta ni hlotlin na te dampo alo dangta a hlotlin na ti ani to chuanin thil a she thar sota a fing sote ti lamai main na thok turin aron inzir chuak ta ti in kan lo soita china ni min angai to anate film taka a man theina tura ta na liberal arts an lo zir chin te po chu vocational tracking mangkhanin aron thak chhauta zela tichuan zirlai no pangte chu college an lu theina tur khanin na satak mai khanin entrance exam te an lo ti angaya thena chuanin college prep an tia chen khata chuanin vocational paths te an tia chu middle school an ni achang khanin chu tianga anin zirwak theina tur chuanin an ril ru kha an ngai to na su khle zong te kha siam rem her danglam conditional lo ni ta ni michen kha chu Zirna lama ti theilo anoma wang khanin vocational course te an lak tira chen khat athiam filor de hlek mi tlem te kha chu Zirna sang jok an zir theina tur te din hun sang jok an chel theina tur te a zir eng moza chu anom thau bok ma se khati hun lai phei kha chuanin Zirna sang joka zir theile din hun poimo tak han chel thei tur khopa zir tur chuanin thil thleng palalo ngai mi alova kha mishinga kha eng ang din huna nge om eng class nge ni eng ang che in nge an hau sakti te kha te na alo om vekani until kalpui dan hi han ngai to cham phei chuanin anui za thak chang po om hial ome ama ero chu thil an lo duan dan kha a ril zok ala om zela Rockerfeller Foundation chuanin behavioral psychology a research om theina tur chuanin kongshang shang sum le pain am pui ta a BF Skinner chu am bank rola chumi omzia chu sum le pai amamu ang khanin an sponsora ampuya BF Skinner hianin mishing te chu khol kan programa kan siam danglam the ang che khanin a ena chu tyang chuan anga yani stimulus response conditioning mangte khan mishing kha azerni stimulus response conditioning omzia chu wi kha cho ipek don na piang khanin dar kha ivoritani tichuan dari vuak rik zo vele khanin ui kha cho ipeta china khati khan iti zel chuanin dari vuak rik to kha chuan ui khanin cho ipetura ngai achil thi kha alo tla do to ang khanin mishing te chu stimulus response conditioning ang mai hianin kan enkol thea chu tiang chu kan ni ati ni a research chuanin classroom management techniques voini thlenga kan man hi aron duang chuak ta ani inol point thiam na kan man turang standardized testing exam te test khatiang angkha anron normalize ta kaldan phungangin anron kalpuya chumi ni theina tur chuanin sumle paingi mozat mangkhanin anron fan chani ti chuanin Zirna sangzo I kaldu phei chuanin SAT te I clear rangaya IQ test te achievement test te ha oma tin India rama chuanin NEET te SMART te khatiang angnen khanin ain then nani ain tlukani khami ang clear kha chuanin no pangte khanin Zirna sangzo ka an kal theya mahun eng tak an ne ni ti khanin no pangte a poi in el na na satak aron then ta ani heng thil zong hi thil normal ani lawa an mani na an du danang taka an ron duan ania chumi a chuanin fin na thiam na intelligence kan ti te culture te mishing in a thei na manga thil awa be vak ang te khang zong thlir khanin heng test shang te hi an ron duang chuak ta ani an message chu a chiang hle nangma kha an data point inia resource inive mai boka chu he system in amammo huna amman thei tura lo duang lok le lo train ini ti nani tani ti chuanin Rockerfeller and Zirna in kaldante akal phung zong te aron thak reform aron om hnuwa khanin ma lo om to sa eng thil te nge ati bawa manzui ani tak lo te lo en le ila civics education hi ania civics education hianin no pangte chu sarkar hi engang takin nge akala na atho dan kha azir tir china no pangte chuanin ram constitution te kha chipchiar takhanin anzir veka federalist how paper te kha anzira political philosophy chungchanga te khanin debate te annei china ni reform aron then hnuwa khanin civics chu
branch pathum mi te na an share renga alo changta a chungte chu a chip chair jok te sarkar engangin nge akal thu nei tu te engangin nge na an tho ti te she chang to lo khanin an memorize an vong ta top mai ani engwangin nge mi pui te kha in hnuaya in tulu ta i du da nanga anoma zo na zot lawa I om tir du chuanin heng thil zong zong hi zirtira thu nei tu te kal dan te an na tho dan te zot thei tura finna an nei theina tura zirtir na ipek ngotang syllabus shang shang a chuanin philosophy te logic te kha thaibawin an lo omta a reform a thlen ma kumsang kha zakwa malama kha chuanin thingtlanga zirna in te reute te a po khanin logic a basic deuh te chuan zirtir thinani no pangte chuanin thil engemoni reasoning a te emo inbum na thil lo thleng shimshima khanin thil digni om takalang ma se dikhlel felhlel om a khanin zona zodanan thiama chumi atampo chuanin an mani inkara khanin moi nai taka in hnial dan te tin an hnial na changa thil thazok an soi chwa thiam phena turte khanin khang in hnial na te kha an nei chena khami kha an lo zir chhuak chena ni khang an thiama wang khanin mani chhortu te le ili chaute na propaganda an ron nei te thil kalpui an ron tum dan dekha an man fia zung zung theido na zo na han zo theido na ni chumi awang chuanin khang zung zung kha zir nei na chang khanin an pai bau ta veka ti chuan mi pui te khanin enge dika dik lo eng propaganda nge mi na ron ken ti te po kha an mu thiam ta lo chan ta ani manlaya history te po kha history khoi danglam sanitized version kha yan ron thak veka chu chuaina America chu ramdang zung zung aya chung nung zok ani dan te khan aron thak danglam ani labor hoina na no thodan te an lo che dan history te chu am pai bau veka Robert Baron sport chu kha industry a khanin captain alo ni ta a ti chuan no pangte chuanin hunkal to history a khanin engthil nge thleng chu thil chu engwangin nge aron thlen kha thil thlen dan a petar na kha voinia hian engangin nge aron om ti ai ma khanin engkuma nge chu thil chu a thlen tia kumte a thlen kum engkim mai kha an vong ta zokani sumle paye mohe tianglam financial literacy zirna le shia thiamna po kha zirtirin anom to lo topani no pangte chuanin zirna in kha an graduate an pass chwa chuanin checkbook kha an maintain theina tur tok lek mathematics te kha an lo thiam ta a aril zo khanin an thiam tak tak to lawani chuti lain mi hausa ho fa te chuanin estate planning te tax optimization te investment shang a strategy te kha am private school a khanin an zir thungani system pahni oma knowledge an thil va zir chwa po shang hlak pahni ania chu chuan an tumram kha kong shang ve ve a thlen bok kumsang kha zakwa somni aron thlen chuanin zirna in reformation anon ti te engkim anon thak thleng transformation chu peifelin alo omta a state zong zong a chuanin khel lovin attendance lak to tur alonia school changa tha thok tura cher chwa kha andu dan tak khanin man theina lo omta ni no pangte chu high school changin an career online te kha an sha tham thein turin che shang shang pek adnia chuta an result zir chuanin academy zirna sangzo kan zir chaudon nge nia vocational konglaman kaldon ti kha an lo thler te zung zung mai china mase heta po hianin annu le paten enge an hlo ti azir khanin har sa deu te kha chu vocational konga khan an nem liam zung zunga mithil ti thei deu hlek te kha chu lekha zir le tur khanin an nem liam le te zung zung ani kumsang kha zakwa a phei kha chuanin America rama na thokmi za somli ngot mai kha chu an ma ni le an ma ni ku them thiam na manga eizong self employed an ni a kumsang kha zakwa somnga ron ni phei kha chuanin za somli changkhanin za som pariati na tlanhiam ta dor mai ani voini a phei chuanin mani thiam na manga eile inzong self employed hi za som hnuailam an ni to thung mania farmland nei lo huan nei dhau kha chu za somli pakhata changkhanin za pahni ayatle man tlanhiam ta der mai ani chu andu danang che ani bok General Education Boards khanin heng reports shang an hmu hianin an lom emema an lom hialani totlin na an te dam po no pangzir chuak te kha mani kut ke nan ding theya self employed an ni MTI ma chuanin mi hnuaya engangin nge an valua na an vatho ti zong khan an thlir ta zoka mason na kan ti chu enge ni ta che ale society mani kut ke a ding theilo corporation le sarkara in ngata an hun pum mai chu tianga na thok tu te an tam chuan chu
mason na kan ti chu ani theido nem ni hei thil thleng pala ni lo hei hi an plan an du danang taka ron chhuak a hlotlin na an hmu me ka chu ni heng zong hi hun kal toa a thleng ni a kan ngai lai hianin chu aya lungchhia thlak zo ka chu voin ni a hianin chung thil tam tak in thlak a om hau lawa khati hun laia zirna in uncle puidan am model kha voin ni a hianin kan la mang chho vek mai ani an laia grade level chan lo man kha voin ni a kan manga subject ngai kan zira test kampal tlang dan po man laia an lo ti dan ang khan voin ni a kan mang chho le vek boka daran lo wak chen ang po voin ni a wakin ala oma period ngai ang reng khan a local chawa hun to tak thok na hun po lowing class kan lamop mopa thil in thak om chun chu voin ni a chuanin computer de tablets te kan neya smart boards te kan neya ma se hemi phena an philosophy an local pui zong kha chu tun ma an local pui le voin ni mi hala in ang vekani hei hian a shin chu na thok tor thei tur zo na zot lo thu oi em tur kha a shing chhuaka critical thinkers ma nia ngai dan neya thil shang ngai to a zo na zo chin te thil diklawa oma helngam te visionaries ma hun thira chu tianga kalte na thok mi ang te kha a cher chhuak to lawani heti chung hianin tu ma in engma zo na an zot lawa chan chu kha system a changa zir chhuaka voini thleng chho vek te kan ni awang hi ni hei thil kalphung alom a normal alom kan ti a skula te chuan hetiang vek hian alom kan zir chin kan pi le pu te po khan kan nu le kan pa te pon an zir chin alom kan ti a zirna in chu hetiang vek hian ni chin alom class a I chunga inin hlei lawanga I beng cheng lawanga thu soi ingai tha anga I vongang test exam in huna nasatakin iziranga izyak chhuakanga chumi hnuwa I theng hi levekanga unit dang chapter thara I kal le anga I graduate anga nai zonga I thi ma zong chu I thokanga heng zong hi thil normal kaldan phung pa ngayanga kan ngai to ani ma se John D Rockerfeller an zirna in aron thak danglam ma ka chuan hetiang ang hi ani ngai lo Rockerfeller hianin curriculum zirna ina until zir tur te syllabus te hi aron thak ani ringot lova namzia rang culture aron thak ani chuan tam tak ten zirna hi enge ania enganga poimo le ril nge lunge ani ti kan sia thiam danang te kha aron thak danglam fekani zirna chu social control mi pui van tlang te an thunun na tura anon siam ta deya chumi wang chuanin mitam jok phei chuanin hei lo hi enge zirna dang om chuang engangin nge ka kalpuyang ti hi kan che thiam thei to lawani se voinia zirna ang kalpui danang ni lo zirna kalpui dan tur chu a ma de khana lo om to a voini thleng po hian ala omani mun chen khata chuanin an fa te kha zirna in sikula ten va kaltir lawa ina khanin an homeschool a chu ram changkang a hian an tin na sa chho em a homeschooling a chang khanin classical education ma sanga zirna an local pui dan te kha an hu chuak ta a chuti lain no pangte zirna in sikula kaltir mi alo te ro chuanin no pangte kha syllabus se mo skulina curriculum apek angkha an zirtir lo topa no pangte kha an mani in shingnun kha in hai kwa a anrem sha danang te zona an nei dan te le thil middle chut an ni phei chwa an thil sha duang te zona an nei angte kha an mani khanin anin hai chwa tir ta ani classical education chuanin no pangte kha philosophy te logic te zirtira democratic free schools an ti te oma chu ta chuanin no pangte khanin an ngai to na te an mani na zo na a zo te thil shang mai kha tarlana aom theina tur le an mani anin hai kwak theina tur khanin apuya chu tiang kong chuan zirna am pe vele thunga oinia kalphung system hi chuanin heng zirna kan kalpui dam pet ba ka hianin kongdangin zirna hi akalpui the ani ti kan chia thi adu lawani school administrator te chuanin no pangmani na izirtira homeschooling iti chuanin izirtir na hi abei thama chatok lawani an tianga ase homeschool no pangte hianin homeschool kal lo school pa ngaya kal no pangte ai khanin za a som panga changa somthum khan am points kha an musang thlati mu chwa ani in college cha po an GPA asang zoka tin nun dan phung po an shebi ka an nun amoi boka system ero chuanin Vantlan school te le zirna in pon lama vakal hi kangkal dan tur dikta kani eti in min sirtir thung lo chu kong dang omlo nin min sha tira no pangte school kaltir lawa public school kaltir lo chuanin no pangte khan de khan thiam lawanga society atlu cheang ti ngai dan rin dan min nei tir to ani mase an soidan ang a opposite kha adik jok de isia hetianga zirna in anron reforma an siam danglam ma hianin thiamna asang zoka
mi te nun phung amoi zo ka inza ton na a om zok bok ngai thua na chatak tak ron nei innovators te kha an ron in lar na se em ema khati hun lai chu kum sang kha zakwa malam khanin America ram chuanin inventors khovel thaka khovel ngor hing dot theitu te kha mi tam takha alo thar chhuaka ten thinkers thil chi zo ka ngai tua chin tu te ngai tua na sang sang hlu tak tak nei tu te tam tak aron neya chuba ka ram shwai tu poimo tak tak te voinia kan nei te phei chwa ane po nek phalawang an ti tur khopa micha anon nei ni heng zong zong te hianin voinia zirna in kalpui da nang nilau che sawanga marka mu cheta wanga mile khathia man ti angte degree aneya chumi khami chu aneya mithiam tia an soi angte federal te na an lo en thli thlai reng angte kha an kal tlang ve lo thunga le khabu kal tlangin thiam na fin na shiat na anon nei ani in apprenticeship te an kala mentorship te an mani an kultu tur an mani aya thiam na nei zok te hnuaya an ka anzira tin an thil ti chak zong le an tui zong kha ti thei tur khanin zalen na an nei ani chumi wang chuanin an talent po kha ti punin na om da renga khati lai khan thiam na education zirna kan ti hianin mishing te kha mishing an ni ang khane ena voinia na thok tu resource anga en na hi a om ve lo thungani Rockerfeller education system hi voinia hianin ala omrenga ama chang renga thar chwa antom mishing te chu voinia po chu tiang mi te chu thar chhoina nom chauta zela na thok tu thu oi tak tak te system emo kalphung hi enge ani ti zo na zot ngai lo le zo tum ngai lo tam tak an lo pianga in an din huna khanin an lung oi to pa din hun nyam te ading ma sela sang zo ka om tura zo na nei ngam kha anom lo thiam na te fin na te shiat na te le chess manga mang mu chat kha thiam na fin na ni tia sheshang lo kha anom to ni chuti lain he educational system duang tu chungkwa te ngei chuanin an fa te chu he system an siam a hianin ankal tir velawa zirna in mundanga an lu tir dai thunga private academies chu kum khata US dollar singa choi ngai na hmuna te an kal tira chun school a chuanin classroom te chu te reu te mishing tlem te in anda a an mani mishing class kal tu azir khanin an siam danglama an zir tur te an thak saka ma sanga changa curriculum lo om to voinia am pai baute chu sirtirin anoma tin shwai tu ni thei tura cherna hmun ania ngai twa na sang critical thinking thiang tak nei theina tura zirtir na hmuna anomani hen school te hian no pangte chu company an mania an din theina turin a cheina mi company ya vathoka an hnuaya valu tur nilawin ruling class te reng hianin an fa te chu he system an siam a hianin anom tir ve ngai lawani achan chu heng system an siam te chu midang ta na nia an mani ta na ni lo ti an che chiang e mema achan chu he an thil siam a hianin eng thil nge an ti hi an sha chian em wangani heng thil i sha hianin eng tin nge i tiang voinia chuanin engkim hi zo na zo chingla engwanga lo om nge engwangin nge he thil hi minron pek engwangin nge sarkarin he hi apushwaka mi te latura ti te thleng hianin zo na zo lo ching ve to ro engwangin nge mi in college degree ane wang khanin fing ta viawa irin fin na le thoi na hi engwangin nge in kop tura ingai tlat heng rin na zong le pom thei na zong hi nangma khanin tu inom to a voile khata tal chwa top chu ar samai thei John Taylor Getter sazia dumbing us down ti te Charlotte Iceberg sazia the deliberate dumbing down of America ti te hi lo cherte heng ho te ma sanga chang to whistleblower mo insiders te ania heng ho hianin voinia system kalphung kan man hi an lo duan dan te engkim mai kha ziakin felfai takin an lo document thapani ifa te chu system ina azir tir ngai lo thilte zirtir la sumle pai en kol dan le von dan te peipun dan te sum do na engangin nge ichanang mimal sarkari na propaganda anei te an thliar thiam thei dan tur te zirtir la thunei na hi engangin nge aron kal ti an sha thiam na turin critical thinking thiam taka an nei thei nan zirtir la heng thiam na heng skills te hi education reforms emo zirna aron siam danglam nuwa khanin an labo luyani he system hi I hlok na tur le ichak na turata na duana ni reng lova nangma an man theina tur che a an duana ni dara rig ruala an do da nanga iche theina tura siam rem alo ni to a
Grade sang tak inei theina tura midang te ne na in ela chuta lom mani mu theina tura duana ni a standardized test chu chuanin I hlutna kha test a I score a zir kharnin aron thlak danglam dora heng zong zong hi an design vekani thil thleng zong zong hi ti pal thil thua lo thleng an ni lo ti chuan voini a hianin he system hi kalpui alania ala om renga kum za som ni liam ta he chung kwaina he system an lo design hi voini a hianin mun sang sanga khoveram sang sanga manina oma he design hi zirna ina foundation poimo tak alo ni ta a phena mithil li thei tak tak an lo om chawa Gates Foundation te Walton Foundation te an lo om ta zelani mingthar aron ding chuak zela ma se akal dang kha chu angai reng ani John D Rockerfeller khanin heti hana lo soi to a ram le nam ngai to na mang chin ka du lawa ram le nam na thok tur mi ka du ani alo ti ni ole khati zung khatun chuma video ron le chwa thei te chu ani e a top thlenga min lo en sakawangin in zawai chunga lom tho kan soye